Nimin lampang khan Durtlang lamah doctor pahnih sawisak an tawh thu chungchang kha kan rawn ti tawh a, tichuan khami update tiang aw tah khan Durtlang lamin a thu an chhuah hi tun tumah hian kan han en dawn a, Mizo special report a mi a ni a, an thuchhuah hi kan han chhiar dawn a ni, yma Durtlang branch thuchhuah lo ngaithla ang. Kan yma member leh rawngbawltute nungchang mawi leh mite damna atana thahnem ngai taka thawktute Doctor Lalrinliana Sailo, Doctor Rinnghet Ranthlei leh Pu Lalthlamuana te e mi pathum lai an ni maw? Ni 21 September 2024 inrinni zana Durtlang Leitan khur bula an thu hahchawl lai rawng taka sawisak an nih hi Durtlang mipuite Kan rilruahna tak zet a ni. Heng pawi sawi lo kut thlak tu mi paruk police in an man. Lalmalsawma Zote kum 25, Mark Zairammuaia kum 24, Lalvenpuia kum 22, Sailianpuia Sailo kum 28, Vanlalpekhlua kum 23, Ke Vanlaltharzela kum 23 te hi sorkarin an phu tawk hremna pe ngei turin kan phut a ni. An va la naupang hlawm ve, 20 leh tih vel a a tha vek e. Buaina veng tur zawk a ngaih pawi khawihtu zinga tel City Police atang lai Sailianpuia Sailo leh kum engzat an inkha Sailianpuia kha kum 28 an upa ve deuh ber kha a nia. Heng an sawisak kut tuar te tawngkam mawi lo taka vo a sawi thaihtu Police Constable Lalruatdika te hi Police hna zawm tak thawk zel tlak ah kan ngai lo a ni. Aaa nimin lama kan thuchhuah a comment pakhat kan chhiar ha dik a nih hi Police pakhatin a lo tih thaih a lo sawi thaih kan tih kha maw khami kha thu tak a nih dawn hi tianga thuchhuah an telh chuan. An tih hi ei chhiar ang he tiang hi ka zawn chu maw? U Sanga fapa hi an khawih ber a a ni a, unconscious a a tlu tawh pawh aah nge niang an pet chhiar zui reng si a, an ti hlum thei tak ngial dawn a hriat avangin a thianpa hian Mangheta hi a bawh tawp a. Amah pawh an khawih zui ve ta a ni. A khawih hmasa ber tu hi City Police hemi te gang ina an hmachhuan ber a nih hmel. He mite gang in an hmachhuan ber a nih hmel. Police ni si hetianga mi dang chunga kut thlak tu a atang hi huat thla la hle a ni. Thu kan hriat belh danin vawiinah Mangheta statement rawn la tu Police lah hian kan u Sanga te chhung hi a la sawi thaih zui a. He kut thlak tu City Police hi misual leh tawngawt tak a ni a. In ngaihdam loh chuan nakinah hmai tuamin nangmahni hi a la rawn khawi leh duh ang cheu tih a hlauhawm. Chuvang chuan in ngaihdam a ngai a ti niin a sawi em te hi. He thil duhawm lo tak thleng hi sawrkarin kar khat chhung ngeiin a chhui chiangtu tur Magisterial Enquiry dinah a chhui hna thawk nghal turin kan beisei a, kan ngaichang nghal dawn a ni. Tunlai hian thalai rualte pawl ho anga chein mi tibuaia kut inthlak rawn mai ching khawpui chhung an pung ta niin a lang a. Mipuite him tlanna tur leh hetiang ching thin ten an sim ngei theih nan sawrkarin ruahmanna tha zawk ang taka siam ngei kan phut a ni, an ti a ni. Thuchhuah President leh Secretary SD thlap a ni a. Comment ah hian engemaw deuh bik a awm em kan han zawng leh lawk nge tlangpui aw. A hma chuan chhuah dawnah rilru tawngtaina nen kawng tluan min hruai ang che accident leh accident lakah te kan ti mai a. Tunah chuan veng thenawm mai a leng tur pawhin khing bakah khian misual laka min hum ang che tih chham tel a ngai tawh anih hi mawle tih te a nia. A bik takin police service lai leh mi pawh lo ti buai se ban phak tur zawk hetianga tel hi a hna atanga ban vang vang tlak a ni. Ban an ni loh chuan misual vul lenna a ni ringawt. Midang pawh hi an phu tawk aia na deuh hlek chuan tur an tur a ngai an tih a ni hi. Hrem an ni loh chuan nia a an inti thei dawn mang e. Heng rawl thar a huho a mi tih buai pawh hre lo ho hi Aizawl khawpui nun ti zalen lo tu, nunau te thlamuanga khawlaia chhuah tir ngam lo tu an ni vuak a ngaim vek dan hi awm se ka ti ngawt. mai tih te a ni a ahh ah hei support na hliang a ni thalai ei tha tawh si gym kal peih hlawm bawk si tha za si ho tha za tih reh nan kan huanah hna min rawn thawh pui sela a idawm hle mai a an tha za hri thlak na tur hna kan ngah ania tih te a ni a dik taka sawi chuan mipa tan pawh zan lama mahni chhuah him tawh lo takzet a ni hetiang thalai rual mi khawih rawn ching. Chi hi na deuh thak a, midang aware nan hum hrem pawh hrem ni ngei rawh se. Kan khawtlang hi hmeichhia leh nunau chu sawi loh mipa tan pawh zan lam zan lam hi a him lo tak zet a ni. Ram ralmuang leh zalen neih leh kan duh nih chuan hetiang titute hi na taka hrem an nih ngei ngei tur a ni. An ni ngei ngei tur a ni. Mahni pa pakhat Thuampui vela tual thir ringawt te kha a titu an man chhuak tawh em le? An rawn ti zawhna rawn nei a. Comment lamah hianin aaa a khami chhana tak kha chu rawn pe lo a, rawn support na a ni a. Eng pawh chu ni se a an sawi takah chuan ni viau mai hetiang ang. Hei hetianga inbeihrawn an chin viau hi chuan tum loh deuh a, tual thahna tam duh khawp ang enge rogue a pistol pai te an awm fur mai thei a ni tih te a ni. Nia chemte han pai mai te pawh hi a awm thei chho ta viau mai, a chhan chu. Enge kan tawh dawn a hriat si lova, engpawh chu ni se chutiang anga thlen ngai a ngai lo tur chuanin thuneitu ten hma an la anga an hma lakna pawh ngawi reng lovin media lamah pho langin awareness ni pah fawmin chutianga an tih te pawh chu lo beisei ve ila chu aw duh tawk phawt ang tun atan chuan video dangah chanchin thar engemaw update te kan rawn la ti leh zawk dawn nia. September thla tan bik aw. A kum zat chiah hi ka chiang lo a, mahse sawmsarih chu la kai ka ring chiah lo. Cancer patient han tia enkawl dam tawh chu nia, mahse a taksa chu chak tawh lo viau. A mamawh phei chu tam lo va, mahse amah leh amah in enkawl a nih vangin puih chu ngai ru phian thung. Chumi vanga donation tihsak kan ni a, khawilai ami nge tih erawh kan tih dan pangaiin kan thup a ngai a, kan tanpui leh tanpui loh kha chu keimahni duhthlanna a ni a, an chhungkaw dinhmun tlangpui chu thlalak a kan tarlan ang hi ni e. Englekhawle September thla chhung chu kan ti leh hlauh hlauh dawn nia aw.